kum tam tak liam ta man laya an soidan chuan tharau chikhat tharau sual tak chuan tarle upa te chu lo possession thil thalo tak takati ti thin ni in an soya room pakhata hian putar pakhat hi lo langin ngai tua anei tlem to ni ti hriat takin amel ngai chu alo mel tlok maya chu putar chuan radio a hian chanchin thar chu lo ngai thlapai in German pumpui mai chu heatwave na sa tak chuan lo tuamin khua po alum hle ni ti chu alo puanga chumi san chuan nurse pakhat hian chu putar chu endik tu hian arung kala he putar hi ama chia khosa nia a in kongkhar chu lo in hongin a thut na thin wheelchair po chu a ruak chuan alo om boka chu thil chuan ngei tu na thui tak nei tirin lau na chuan aron man ngala nurse nu chuan a in chunga chuan chu putar chu a zong kuala room light pakhatan on chu thim zinga chuan chu putar chu alo ding reng chu ni in chu putar chuan nurse nu chu aluwa tak mai chuan lo khon sakin leya chuan lu hei chu na tluwa a thi thleng chuan a man ruwa chuan a khong zui ta ne chuti nurse nu ati hlum zo nu chuan atuk ver chu hongin ring tak mai chuan ramsa ang mai chuan a au chiam maya asin chur in thlakin nu pakhat ela hian afa te pahni afapa nawa le afanu laura te chu kara hian lo phurin anron langa alaizon nu sanai pasal nei na kalturin an kuwa salheim chu an lo pan me ka an hlangai na tak tak te chu sa in an zai tlanga afa te pahni chuan apu le apa te an hmu thei do na wang chuan an hlim hle maya elai le apasal hi hunre tak chung chu an lo in then to ni an kalna tur kholama chuan elai pasal hlui liuka sale abial nu thar kimite po chu an ron lang ve boka liuka sate pahni po chuan in neina chuan kalve ngai chu tumin kimi po chuan anu pui hlui elai chu athik lo tur thu chu abial pa liuka sa chu alo hril ve mol boka engamo chen an tlan hnu chuan elai te po chuan an khuwa chu wathlengin aleizon nu sanai le apasal tur malikate chuan an lo hmuaka hunrei tak chung in hmuto lo an lo ni bok nen anin ngai tlang hle a nawa chuan an chen na hnuya chuan tanel pakhat omin chu chuan kabin pakhat a po thu chu a chung te chu lo hrila apu soidanin chu tanel chu chung ko ho satakin man lain an lo mang thin ni in a soi boka elai chuan sanai ne na chuan apa omna chu zota sanai chuan an khuwa retirement home a om thu chuan alo changa chu thu elai in an hriat chuan apa chu a khongai hle maya apasal liuka sanena anin then hnu in apa nen hian an le bele mi lovani elai te unaw chuan apa chu va hmuwa in nei na kalve tur chuan som chu an watuma laurai chu ano pan laya thian alexa chuan len chu puya hian alo soma alexa chuan tuipui omna lama chuan ruain chumitlai lampang chu longa chuan chung dunin hunhlim om tak chu an hmang duna elai te unaw le nawa te chuan aput lo tur chuan an kala konglaka chuan elai pasal hlui liuka sate chuan toka nawa chuan apan hmule thei chu alomin a hlim hle maya elai chuan apasal hlui an hmule ta thut mai chu bek dan tur te chu a hei cham hle maya liuka sa chuan retirement home lama an kaldona ni ti hre in anupui kimi chu in mel hriat tirna te chu nei in chulai hmuna chuan a tho thu chu an hril tel ngal boka elai chuan an khuwa chhuwa san hnu in an kho om dan chu alo dang lam to hle ni ti te chu a hmu thiama thang thar jok te chuan upa te chu da khomin hmun nuam zoka an lo om to hi alo nia tar en kol na hmun chu alo tlabalin ei tur te chu chuata te chuan alo tla nei nuai maya nova pu ayeka chuan zonga tar tam tak la chuan en nom en tak chuan an lo en hu maya liuka sabial nu kimi chuan an kaldu na tur hmuna chuan lo hruai kualin elai chuan kimi hne na chuan tar en kol na hmun tlabal lutuk chu a chan enge ti chuan alo zota kimi chuan thok tu anin dei lo thu chuan alo changa tar te chu en kol tu anin dei lo wangin an ma niya anin ti nat mai lo nan le an kalbo lo na turin an kut te chu an lo phor be saka room kil pakhat atang hian putar pakhat hian nawa chu lo om mel tak mai hian a kut chu lo veya tar ho tam tak la chuan nawa chu
makti mel tak mai hian an lo en hu mai boka chung ho chu kalpelin room pakhata apu ayaka wheelchair a lo thu hi afa hmuwa nawa chuan apu bula chuan a hmingte chu han hrilin anutei pasal nei huna local ve tur chuan an tia mase pu chuan hre om ang po chuan a om lova a en ngai chu a en rengut mai ani elaite unaw po chu run lutin an biak na po chu chang lovin hre om ang po chuan a om lem lova elai chuan apa bula chuan ngai dam chu dilin an kuwa chuta chuan apa chuan alo la hria ni turani amit tui chu arun tla a alexa chuan laurai chu ram noi thing hmuna hian hruain chulai hmuna chuan lung upato tak mai an pi le pu an thla tu te hrir reng na ta na lung an da chu a en puya chu lung chuan nupa in mangai tak ta chu mal somin chung te thlo thlatu chu an chia alo thin ni in an soya chu lung phum bul thuta chuan ENLT hi alo in ziaka laurai nu le paten an tlei ron laya an lo kher ania ma se tu na chuan anin then to wangin laurai thin lung chu an thar hle maya chumi tlai lampang chuan sanai le malaika te po chu in nein mi te chu an hlim hle maya ma se tar ho chuan makti mel tak chuan tukvera tang chuan an lo thlir ve renga chumi zan chuan an ni nei na chu hlim tak chuan an lalom chhun zoma an pa ayaka po chu chulai hmuna chuan an tel tir ve a Lucas chuan elai chu biak lokadu thu chu lo hrilin anin kom du na Lucas chuan ama kalsana khopui lama lofa madin chu a hlok bokem ti chuan elai chu alo zota chutia chan ma chuan an fa te chu rong kalin lam tur chuan an rong kai chuka an chung ko hla do bik chu play in an pali chuan an lam tlanga Lucas chuan bial nu kimin alo thlireng ani ti hre in alo thik dawani ti po chu a hre thiama rang tak chuan alama chuan a phei ngala retirement home lama chuan tar ho po chuan music chu lo ngai thla in tukvera te chuan an lo da ka an mani en khol tu melnars pakhat chuan tar ho chu muto tur chuan atia in nei na lama chuan an ni chu soman ni velo thu te chu nui zadau tak chung chuan an soi vela nurse pakhat hian basement lama hian thom hi hre in azuk en chu pitar pakhat hian control room a hian electric hrui hi alo sea chu vele lai chu a thim ta vek maya in chung lama pitar pakhat chuan music chu reido zok ngai thlak tir tur chuan milnar spa chu lo dila ma se milnar spa chuan muto tur chuan alo tia chu pitar mudu lo thin rim chuan milnar spa chu se in midang te po chu rong kalin an ron pui zela na tak tak chuan an man roken chuan ron vitin chu pa chuan tur lovin athi zui ta ni in hnoi lama nurse nu chuan in chung lama thom chu hre in 911 chu call chu tuma ma sen zinga chak deuh ber putar pa chuan nurse nu thil ti tum chu lo hre in ani po chu aron voluma nurse nu an somna invitation ka chu mu in chu thil chu ram changa chuan la in nei na lama chuan kal chu tuma zan lama an program po chu mangdu tok to in ruwa sur hnuaya chuan an mani lompui tu te po chu an trin trana chutian ho don lai chuan Lucas chuan elai chu a han thlir deuh wangwanga chu thil chuan kimi chu ati thin rim hle maya kimi thin rim chuan anu pui hlui chu ala hmangai rengem ni ti chuan a zota ma se Lucas chuan a hmangai to lo thu chuan alo chang ve thunga malika chuan sanai chu kabin lama chun hruain chu kabin chu abik takin ani nei zan an hman na tur chuan malika chuan alo chei moya ma se chu kabin chunga chuan tarjinga chakdeuh ber an ho tu pa chu alo omreng to ani ti chu an hre reng lovani khumtlanga thilbok chu herthlonin amaza chunga chuna da a in nei thar te chu chumi mang chuan vuak hlum chu atum don ani Lucas ale kimite in lampang pan mek te po chuan an pia hladeuh taka putar pakhat loading reng hi an va hmuwa kimi chuan chu putar chu ai enkol retirement home ami ni ti hre in mak chu ati hle maya hladeuh taka motor alarm ri chu hre in an han hoi zau deuh chuan an khuwa chuan buaina na sataka chhuka ni ti chu an hre thiam ngal thuaya putar ho tu pa kha run lang thutin malika chu arun voluma
sanai po chu lau thlabar tak chuan atlan chi a mase man roken khan run vomin stepa chuan alum thla a putar hau tu pa chuan sanai chu akuta chuan vonin stepa chuan a hnuk chawa pon lama thom dang lam deuh om chuan elai chu ti harin thil zia hriat fiat tum chuan in chunga chuan a kalkuala chutia kalkual chuan laura in pon lama lo en chu mu in pon lama chuan tar hau chu thim zinga chuan an lo kalkual lai hi an va mu theia chutia makti taka pon lampang an thlir lai chuan an piano chu arun ritamaya an pu ayeka chuan an piano chu thim zinga chuan alo tum chu lo ni in elai chuan chutia pain zan laia piano aron tum rengot dana tang chuan thil dik lo eng thilemuni tak chu a thleng don ni chuan a ring tlat maya kimile Lucas ate motora tlan mek te chuan an hma a motor tam tak mai lo ding deuh thup mai an va mu chuan enge zia tia Lucas ana ve en chuan motor chunga chuan mi te chu an lo thia Lucas chuan thunei tu lampang chu bek pon tuma ma se line zong zong chu a busy vekawang chuan a phone tlang theilowa chuti lai chuan tar hawin mian that lai chu awa muwa an zinga pakhat chuan Lucas churun mu in tha tum chuan arun uma ma se van nei thlak takin an ron ti nan ma chuan chulai mun atang chuan anin thiar film thei rama elai te in lama ve thung chuan an kung khar pui bula chuan ke pen thom churun omin an kung khar chu an ron chuma lau thong ti hriat tak chuan elai chuan awa honga pon lama chuan putar pakhat hi alo dinga chu putar chuan bible hi lo kengin bible phek pakhat churun putla in elai churun peya chu bible phek ron peka chuan tarte chu za tur ani thu tele engtik ni mo chuan anni po anla tar tur thu chu alo in ziaka laurai le nu chuan pitar pakhat ramsa angmeya wa kol chu an mu boka thil dan chu makanti in thil thalo tak chu aron thleng ngei don di chuan an ring het bur mai ani elai chuan afanu laurai chu in chung lama lu tur le kongka chu thataka kaltur chuan atia anaw sanai te chu angai tu adewa wang chuan en fe tur chuan ache chuak zui ngala elai in anaw te omna kabina wathlen chuan thom chu alo re hle meya film khur taka an omna room ave en chuan anaw le apasal malika te chu thi chuan awa mutamaya kabin thim zinga chuan pitar pakhat chemte keng hi alo uma chu mai ala ni lo putaran how tu pa kha run lang thutin elai chu man tum chuan aron bei thut maya elai chu rang tak chuan tukvera chuan zong chukin an che nei lampang pan chuan atlan chi a an in bula chuan apasal hlui Lucas ale kimite chu awato ka tarhaula chuan tha tum chuan an in chu an ron pana kongkhar chu chumin laurai chu kongkar hong tur chuan an tia laurai po chuan rang tak chuan ron lu tirin an him thei rama ma se an lom rei lo khop mai nawa chu ambawani tiang hriat chuan an mang angin an lungai hle meya elai chuan an in chung hun rang rang chu an in kuala afapa mai ni lovin apa ayaka po chu mutu reng reng a tlat lo an silai kul lai chu la chukin afapa zong tur chuan pon lama chuan chua chu tuma Lucas chuan elai chu kal chuk lo tura lo ti in pon lama tar hau thil ti dan te chu a hrila ma se elai chuan afapa chu zon mu ngai tuma wang chuan dan thei ani lovani Lucas chuan elai chu ama chia kaltir chu angai tu boxia abiel nu kimi phal lo chung chu azui luya pon lama chuan tar hau chu mun rang ranga chuan an lo oma chung zinga chuan apa ayaka po chu alo oma afapa omna chu azota ma se pa chuan a chang lo a thin rim chuan apa chu leya chuan anam thluwa tar hau chu eng tin tinamo in chunga chuan an lo luta chung zinga chuan an ho tu pa po kha alo telve a an ho tu pa chuan kimi chu ron bei chu tuma ma se kimi chuan tar hau ne na chuan ati nat ngai lo thu le a en kol that thin sia te chu alo hrila ama ni lovin laurai zok chu bei tur chuan atia an lalpa po chuan chu thil soi chu azo mani ti hriat takin laurai lampang chu apana laurai hlaule mang ang chu ring tak chu na awa chu au thom chu anu le pa te chuan lo hre in
in lampanga chuan an run tlan le ta kimin he na chuan khoya nge laurai ti chuan Lucas a chuan an zota kimi chuan a fani ve lo thu le an kalsan chu an thiam lawani ti chuan lo changa elai chuan man mo tak chuan in chung vel chu a in kuala tar hau then khat chuan lo bein lo dan chun tuma ma se chung hau chu paltlangin an fanu umna chauka chu an thleng phaya chauka chuan tar hau tu pa chuan laurai chu tha tum chuan alo be me ka tar hau tu pa chu a mel en angot chu alo ni tlat lo a de chu alo lakhir em maya an pathum tang rual po chuan an ne thei meu lawa ma seng tin tin emo chu tar hau tu pa chu ni khor helo chuan an tuk zal thei ta hlau maya chu tian him le thei ta hlau mai chu an lo min anin ko tlanga kimi chuan thik ti hriat tak hian alo thlir ve reng thunga tar hau tu pa chu phur betin an fapa omna chu an zota ma se chu putar chuan an fapa omna chu a hril du tat lo elai thin rim chuan a man roken chuan an vita a hril lawani chuan a lubur chu a thlo dar vek tur thu te chuan an wawa chu thil chuan chu putar chu tlem chuan a ti hlau ve deuh ni turani ama chuan mi hring nge sakola mu ti chuan aron tong chuaka elai ne na chuan ama chu kap tur chuan atia ram sakol anga damreng ai chuan thia thlan jok thu chu a hrila chuti mang ang taka an boilai chuan nawa chu aron lang hlol maya an lom lutuk chu an lo kwa chuk chuk maya khatia boina a chuwa ma khan a him theinan atika apu chuan alo bi ruk tira lau thong taka a om wange ni doni a tho chu run ha in inhaler te chu an hip tira chuti an chung kwa anin boi pui lei lai chu kimi chuan lo thlirin mal riau chuan a in hria a tar haula chuan in chung chu ron be tumin pon lama chuan anin hor khoma in chunga omtela chuan pon lampang chu a him lawani ti hria in khovar huna chau in chung chu chu asan chu an lo tum ve boka elai bedroom kal tur chu kimi chuan a zui ve a kimi chuan elai hne na chuan Lucas a chuan amang rama te po a ming chu alam fo thin tu te chu hrila chu thil chuan a ril ruati na thin thu te elai chu Lucas sakal san tu ni dan te Lucas alaka tanga in thiar filim tur chuan atia kimi chuan an mani elai te rong kalma chuan tar hau poin boina voi khat ma an la siam ngai lo thu le an ron kala tang che in tar hau chuan boinan siam thu chu a soi chuaka elai chuan kimi bula chuan ngai dam chu dila ma se thik thu chelak lo to kimi chuan man ruwa chu la thutin elai chu ni kor helo chuan a khong thluwa tar hau ti hlum tur chuan pon lama chuan a hnut chi a elai po chu reilawa chuan ron har chuakin tar hau chuan tha tum chuan an lo pan hnai me ka lau thong ti hriat tak hian kongkhar chu chumin hong tur chu na tia a chung te chu an lo mang ang hle maya kimila chuan chabi chu dol tumin aka chuan a lo huama ma se Lucas a chuan aka tang chun lak chua sakin elai chu kongka chu hona ma se tar hau chuan an lo hnei chil to wangin lu chu an ron tuma Lucas a chuan a thei top chuan tar hau chu adang leta chutia dan let na lama chuan na satak chuan tar hau chuan Lucas a chu an lo vita laurai chuan fire extinguisher chuan tar hau chu lo phui in an hnot kieng thei hrama heti lai hian kimi chuan Lucas a chuan a fat tele anu pui masa te a hmangai angin a hmangai ve thei tak tak don lawani ti in hria in ril runa tak chung chuan in chunga tang chuan a zuang thla a chuti tar havin kimin boi pui lai chuan elai chu in chung lama chuan atlan lut thei ta ni Lucas a chuan tar havin kimin that lai chu poiti tak chuan a lo thlira tar hau chu zombie kan soyang mai chuan ron in hor khomin in chunga chuan elai te chung ko ho tha tum chuan an ron luta study room a chuan lo in dangin an lein veng him ve thei hrama pa ber Lucas ala chu a hliam tur lovin a Bawraw zui ve le ta boxia an mang angin hre om chu an ti hle meya an mang an na bel cha turin chung tar haula chuan an omna study room kongkhar chu an ron la hal al zui chutia beitong takan omlai chuan laurai chuan nawa an apuina lo hril to an omna hnuai tunnel pakhatin cabin pakhata po thu a soi kha a hre chuaka chu tunnel omna chu an thei angarang chuan han zong kualin piano hnuaya chuan alo oma rang tak chuan chu tunnela chuan an lut thla a ma se reyani lo tar hau chuan
an kalna chu an ron zong mule ngal thoya afa te pahnih chu elai chuan a kal hmasak tira ama chu a hnung bera chung kalin tarho chuan lo nang chinin an ron man beta afa te chu manhmu taka tanela tanga chuak tur chuan atia afa te pahnih chuan kalsan hre viu ma se tingaina dang to hek lo le hre ti tak chung chuan anu chung kalsana tanelina apo kabina chuan wachung chuakin khua po chu alo var towa laurai chuan an ron zai thelo nan ti in cabinet liam pui mai hian a bloka a phone a chuan signal churun omin message rang a chuan tar ho mak taka an dan le rova taka an che dan te chu an lo soi ve hloma laurai chuan alexa chu be in anu le pa te an moral to thu te chu hrilin tuipui kama an ma ni lo pick up tur chuan atia chutia tuipui kam pan an tum lai chuan cabin por lama chuan an pu ayaka chu ngoi reng hian alo dinga chutia ka tum lai chuan tar ho tu pa chuan laurai chu aron bei thut maya chimte chuan a ngonga chuan aron chuk tuwa laurai chuan a thingei to don ni ai hre in an chung ko hla chu aron sa a chu vele nawa po chuan aron zom ve buka chu hla chuan tar ho tu pa po chu a hne viau ni turani zeita mai lo chuan amit atang chuan mit tuite chu aron luang chuka ayaka po chuan a fanu te pahnih thita te po chu a ril ruwa chuan ron tharin pistol chu charin tar ho tu pa chu arong kap hluma laurai chuan apu kutatang chuan asilai ken lai chu alak saka nawa chuan apu bula chuan ti natala tum donem ti chuan a zota apu chu avoi khatna tan ron tong chukin atu te chu a hmangai thu le ti nat atum ngai lo tur thu chu aron soi chuaka trap chung chuan an pu tu thum chuan anin kuatlanga tuipui kaman vathlen chuan pitar pakhat hian atupa thito chu alo kuwa alexa chuan along chuan laurai te chu alo ngak reng towa apu te nena an rong kalap mo chuan mak chu ti dawa laurai pu chu a hlom lo ani ti hriat chuan ngai ngam le thlamong tak chuan an pali chuan along chuan chulai hmuna tang chuan an chuaka tar ho tam tham tak chu zombie rol ang mai chuan tuipui kama chuan an ron chuang chuaka atop ta